Chibai vek ule. Hei tun tumah hian IMC inthlan lo awm tura Indian National Congress Official Candidate Ward 19 a ding tur Doctor Lalmalsawma nghak a kawmna hun kan rawn hmang leh dawn a ni a. Party hrang hrang te kawm kual kan han tum a, ani atangin bul kan han tan dawn a ni. Chutih rual chuan amah hi sawi ang khan Mizoram Pradesh Congress Committee ah Tunah hian Treasurer ni lai a ni a, mi tam tak te pawhin zawhna an neih an neih in neih kan an ring a, engvanga AMC a lo ding ve ringawt tur nge ni tih lai te pawh hriat a chak awm a, Congress party chhungkaw boruak te leh an inbeisei dan te pawh kan han zawt chho tur a ngai ila a thain ka hria a. Tun tun tumah hian ngun takin kan interview te min lo thlir sak turin kan han sawm hmasa cheu a ni. A hmasa in Pumal chibai le. Chibai le. Hei hun tha tak mai min pe a kan lawm hle mai a, relax deuh te pawhin kan inkawm turah ngai ila. Eh nia a hmain kan inkawm tawh a mla election dawnah te pawh Eh chutih rual chuan khalai kha chu a lo ral tawh a, tunah hei MC an inding chho leh dawn a, zawhna kan inzawt chho nghal mawp mawp mai ang a, a hmasain nia pian leh munna chu kaihsawi ngun tawh kan inzawt tawh lo mai ang a, Doctor Lalmalsawma nghak ka ti nin tia. Khawngaihin i hming hi mak ang reng riau mai a, mi tam tak mak tih pawh tling a, engvanga Doctor Lalmalsawma nghak a han ti ve ngawt ngei ni tih laiah kha eh a hming phuah chhan a i hriat a chak awm deuh hlek a, min han hrilh hmasa dawn a mi niang. A hmasain thlirtute chibai ka buk a cheu, i interview na hun te kan han nei thei tur hi a lawmawm ka ti a, eh in channel bik phei chu thlirtu a politics bikah phei chuan a ngah ber niin ka hria a, eh entertainment lam a ni lo bawk a, mahni han kalpuina a politics lam hrim hrim bik han thlur bingtu a youtube channel awm te hi a lawmawm ka ti a hmasain eh a bik takin eh thalai lam ten eh mi tam takin entertainment lamah hian kan kal nasa ta a, a awm reng bawk a, amaherawh chu hetianga political views neih theihna tura tlem a a insawr binna bik a sap tawngin dedicated deuh bik kan nei hi a hmasa in lawmawm ka ti a. Ni e hming chungchangah hian nghaka tih kan dahna chhan hi engdang a ni lo a, ih sikul kan kai ve lai khan Saint Edmund's-a pawl sawm ICSE sikula zir kan ni a, ih khatah khan title lo dah hi ngai a, a hnamah phei chuan bawitlung kan ni a, ka pa hi mi zawng zawngin an lo hriat danah chuan Reverend Vanlal Nghaka a nia, chu chu Nghaka kha kan title tura an ngai a niang chu Reverend Nghaka, Mister Nghaka an tih deuh reng a nih avang te pawh aniang. Title kha lo dah ngei ngei ngai si a, hmanhmawh tawh thilah min lo dah sak rawk mai a, kan pu hlen ta. Amah chu kawng leh lamah a inchhir awm lo ang reng ka ti a, hmanlai Mizo pi leh pu te pawn an pa te hming chawi a, hetia hnam hming te pawh rawn piang a ni tih kan hre tlang a, khatiang deuh kha a nihna laiah a mak hran pawh ka ti lo va, leh hei mi tam tak a hmeichhia zawk te pawh kan thian tha mai mai te pawh an title a zam a han dah te an awm a, kha ang tho problem nei ve kha an nih ka ring a, kan zirtirtu te emaw kha lam exam dawna kan board exam kan han fill up dawna han ti khami atan khan a lo ngai thin a, title aiah khan ka pa hming kha min lo dah luh sak a ni ve deuh tawp mai. Aw a nih tak chu. Doctorate degree i nei niin kan han hria a. Doctorate degree ni loin kei chu MBBS zawk a ni a. Aw, khalai taka kha doctor hming bula i dah avang khan eng doctor nge i nih tih lai kha kan hre chak deuh hlek a, khalaia kha tin chumi piah chuan eng lampang doctor ah doctor line ah i kal nghal tawp nge tih lai te i bul tan dan te pawh i zirna hrim hrim te i thiamna education qualification a kha khawngaihin min an hrilh hmasa dawn a ni a. Nia, MBBS ka zir chhuak a Delhi atangin India rama college tha ber zinga mi ah kan han zir chhuak ve thei a, MMC kan ti mai a Maulana Azad Medical College hei kan hriatthiam dan tur chuan tunlai kan doctor Aizawl a lar tak tak Doctor Robert a kan tih te, Doctor Mawia te, Doctor PC a te ho Doctor Doris i te ang te a an tam mai mi college atanga zir chhuak khang ho nena zir thin kan senior te a then kan junior te an ni a a hma kan interview ah pawh han ka sawi tawhin ka hria a hemi chungchang kha chu MBBS ka zir zawh khan ka internship lai atang tawhin a niang chu. online company ang deuh content company te kha kan han siam ve a, Pathian khawngaihna zarah a lo hlawh ching tling chho viau mai kha Michael M Sailo te ho te nen kan ti ho nasa thin a, a Mizo bikah chuan hei Victor-a te Michael M Sailo Famta te an tel a, Neta te ani pawh Famta kan zai thiam, AB-a te LK-a te ho a an ni ve nawk mai Vega Johnny-a te ho te chuan Famta tho PB-a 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 Lianhminga te Dawrpui Vengthar khang ho Rual khan mobile content te leh a graphics lam te khang te kha kan ti nasa a, UK, US thleng Botswana thleng thleng te khan content kan han ti chho ta kha a ni a, chu ka van nei a, ka van nei han ti ila UK an company lian tak pakhatin content manager turin min rawn sawm a, Chutah pawh chuan pay package tha tak a anmahni nena lo thawk ho thin kan nihna avangin MBA line ang kha nei miah lo mai la, min rawn join mai rawh tiin offer letter te min rawn thawn a. Ka biodata te pawh ka ziak tawh hma kan interview pawh ka sawi tawh thawin ka hria. Tawi zawngin amaherawhchu chhungkua ka inngaihtuah a, London a zuk awm daih kha ka hre a keimah pawn enge Ah he lamah inbeng bel zawk ila ah duh leh PG te pawh kan zir chho vang a eh chutiang chuan kan kal zawk dawn ami niang kan tih laiin eh khati khan khulai kha chu ka ti ta bik duh lo va amaherawh chu Pathian min lo hruaina zel a ni te pawn ka hria a. UK te khan lo zuk kal ta ila kum 2008 financial crisis kha kan la hria ang a, economic khawvel economy tla chhiat lutuk a, khanga te pawh khan nasa takin min nghawng dawn tih kha a lo lang reng mai a. Tichuan a sumdawnna te khan ti chho a, chutah chuan chuan tian a kan ni chho deuh mawp mawp a ni mai. Ih tawite kan sawi duh tel chu Pathian khawngaihna zarah Internship ka tih lai pawh khan kan consultant leh kan professor ho ai khan pawisa ka la lut hnem ve tawh a ni. Khawlai Delhi tlang dungah pawh thu huat thu suah kan thiante ho te phei chuan enge thlat bihlawha hlawh nghet nei tawh chu pawh central lama nghet tawh ho te kha saw ve ham ham thei te khan kan awm a. Leh keimah hian Savings hi ka ngai pawimawh a, mahni phak tawka enge mutual fund leh heng chuvangin a in save chi hi ka ni ve hrim hrim a, khami atang khan sumdawnna te tikhan kan han ti chho zel a, Pathian in min kaihruai zel a niang chu vawiin thleng hian hei kum 15 chuang 16 17 dawn ni ta chhun lo chat lovin kan han sumdawng dawng chho thei ta a. Hei kan sumdawnna te pawh Pathianin min kaihruai ka ti a, sumdawnna kan bul tan tirh a thawk ho saw an la awm deuh thap mai a ni. Nang pawh i rawn kal fo a, kan dawrah saw kan manager rual te leh kan sales a senior te pawh saw I kan bul tan te tak tak a awm te kha vawiin ni thlengin an la awm. A then chuan fiamthuin di thi hian kan pension dawn tih ten an han ti fiam a. Chuvangin Pathianin mi tha min pe a, sumdawnna lamah pawh a harsatna te chu a tawh loh thei lo va. Mahse chumi chung chuan tluang takin heti leh chen kan kal thei hi a lawmawm ka ti a. Chung kan sumdawnna lamah te pawh bul berah chuan Pathian a nih bakah min duhsaktute vawiin thlenga min la dawr tang tangtute kan dealer te leh kan customer te zar a ni tih ka chiang em em mai a. Chuvangin anni ho tan kan theih ang tawkin zawnna ngelnghet zawk kan lo insiam a, anni zarah vawiin thlenga la kal ve ṭek ṭek kan nih hna an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, leh a zir piah lamah hian enge MBBS piah lamah hian thil chi hrang hrang hi ka zir ve nasa a ni. Ka biodata ah te khan en ta ang ula, MBA equivalent ang hi degree 13, 14 dawn ka neiin ka hria. A then tourism ah ten, a then rural management ah te, financial management kan tih te, IIM Visakhapatnam atang pawn Senior Executive tan te a an Advance Course, Advance Certificate tih ang te pawh hi 2 lai kan zo ve leh thei a, chhangchhe pa nih hnuah te kan han bei tha leh a. Amah chu heng hi kan tih ve tang tang nasa chu eng dang a ni lo, nakinah. kan ram mipuite tana hman tangkai theihna a lawm ka ring tlat a. Vawiin nia kan ram kan inrelbawl dan administration hrim hrimah pawh A lapse lai hi chu ka hmu thiam ve nasa in ka hria, a managerial line atanga kan en te leh a financial management line atanga kan en te hian chuvangin tun aia tha zawk a a sorkar inrelbawl dan te pawh a awm theih ka beisei a, chumi piah lamah a kan sawi teh deuh ang a, vawk vulh lam te pawh kan ti a, vawk kan vulh nachhan te pawh hi engdang a ni lo. Kan farmer te hian eng ang harsatna nge an tawh? Hei hre chiang lovin a theory a lo tihpui chi chiam pawhin ka hre lo. Hei huan lo ramah eng nge thlai lamah te pawh a thlai han ti ila kum hlun lam ni chuang kan ti lo theih lova, a kuhva hmun te kan ti leh a, a rubber hmun te kan ti leh a, ka thian thenkhat te phei chuan min fiam min fiam thin a. A inzawi ve mai mai erawh a sum thuni nu ni te pawh an han ti tak thin tak nangin eh farmer ho harsatna hi ka hre chiang ve hle in ka hria eh farmer te sumdawng te leh chuvangin a theory a hriat ai chuan a practical a hriat tel a theory hriat a pawimawh lutuk chumi piah lamah a practical a hriat chian puitu niin ka hri ka inhre ve a, chungte chu nakinah Pathianin hun tha min la siam sak ngai nih chuan ram tan nasa takin heng kan lo experience ve tawh leh thiam leh thiam lo kan lo zir ve tang tangna te hian nakinah ram mipui te rawng kan bawl sakna tangkaina awm ka rin tlat avangin la zir belh zel pawh ka tum a, amah chu eh chhangchhiat kan chhangchhiat zia hrian ang chu kan inleng fo i ni a eh heti chung hi chuan a harsa viau na chungin la zir chhunzawm zel te pawh kan tum ve a ni. Eh a lo awm khawp mai a, nia a takin politics in luh chilh tawh sa sa a, mipuite tan Mipuite siam a ni miau a sorkar te chu democracy ah chuan chuvangin nang pawn a takin i lo luhchilh tawhna ram atangin experience kha nakinah chhawr theiin beisei vanga an vawk te pawh an vul ve hluai a nia. A chang hi chuan i tan chuan a tul lutuk lo tih pawh an awm maithei marawh chu ram leh hnam nakinah blind lutuk lo a emaw an dinhmun hrethiam chunga Eng emaw Pathian nen la chawi chhuak che pawh nih pawhin harsatna i neih ka ring lo a, ka mi chungchang ang hian experience i lo nei viau mai tin nih i sawi i ka hriat ka lo hriat dan ang hian hei tunlaia application hrang ah te pawh hian i tel ve neih na i nei tih pawh ka hria hei te i dik kan ring a. A a neihna ka nei han tih lem a, kan thalai rual te hi an thiam tawh a technology technology lamah te pawh eng eng apps han siam ah te leh heng chi hrang hrang ah hian amaherawh chu a bul lo tumpui tu lo phur pui tu kan nih hi pawimawh a chumi ni lo chuan an tan thil a harsa thin a chungah chuan kan ti ve ni deuh mai a heng enge kha software enge lamah hi chuan eng tih namah kan ni lo va chuvangin a lo tuipui tu heta a phen a. Lo kan thei ang a, lo dawm kangtu nih ve hi ka tum na a ni a, chuvangin a neitu a nihna lam pawh ni lovin kan thalaite talent hi emaw hai chhuah a nih theih nan leh nakinah an lo than theih nan kan telpui deuh duah a, chung chu a ni deuh mai khi mah tan phei chuan A sum leh pai hlawkna ang phei chu a awm lem lo khawp mai. Midangte tanpuitu i nihna lai hi. Tanpuitu, aw tanpuitu tih leh aw an talent khami a lo phurpuitu kan ni ber mai ang chu. A tanpui ai mai chuan a lo phurpuitu Pu Hriata Chhangte tawngkam deuh angin ta rawh. A lo phur em em tu nih kha a tangkaiin ka hria. A tangkai khawp mai alawm awm ka tia hetiang kan thalaite bul tanna tur han nei lo ang chi te pawh i lo pui a, a lawmawm tak zet zet a, thalai te hi veizia te pawh langin kan hria. Chutih ruala kan zawh duh leh che chu medical doctor i ni a, politics a i lut leh daih bawk sia, business i khawih bawk sia, medical anga luh leh han tum kha i nei lo hrim hrim tihna a mi tunah hian kha i sawi ang khan IIM te Inti chho a ka lai ah i rawn sawi ang chi zawng zawng te pawh kha thil tangkai lutuk vek chu ni na meuh mai marawh chu entir nan MBBS seat hmuh pawh har teh lul nen eh tunah hian doctor doctor hi i practice a i tih chhunzawm loh tawp niin ka lo hre deuh a dik em? A tunah chuan tih chhunzawm lem lo amarawh chu Health and Hospital Management ah te chuan kan nei leh lawia degree a te kha. a ni ve leh a, leh a thei ang tawkin ka in update ve reng. Thingtlangah te kan kalna ah te leh hengah hian milo rawn te an awm ve thin a, chungah chuan bang bo lo tawk tur chuan ka in update ve reng tho leh hei kan nu hi a practice zawk chu a ni a, an chhunzawm em em dan pawh awm tawh bik lo, kum te milo chal delh ve tawh hei kum sawmli ral khan an kai ve chho tawh a, chutah chuan hei doctor tha tak tak rual kan nei chho va. Keinin kan lo practice loh khan chuti lutukin eh sawhkhawk a nei chuang pawn ka hre lo va, eh amaherawh chu kan veina lamah kan kal a, kan commitment kan lo siamna lamah kan kal a ni deuh ber mai a, eh chumi bikah chuan kan thalaite tan pawh hian an field inthlak hi pawi tih miah loh tur, eh. Nichina ka sawi tawh khan Medical College kan han luhna vel te pawh India topper tak tak ho luhna kha a ni a. Amah chu khang zingah khan a then chu company a thawk ta daih. Eh MBA zir zawma company a thawk ta daih. A then lam UPSC lama a then IPS te an awm a, IAS te an awm a. A then eh enge line dang daih a kal te pawh an awm ve tho eh chuvangin tunlai khawvel angah chuan mak lutuk a ni lem lo ih mihringin line a duh a thlanna kha a tuina lam a inthlak thei a khangah pawh khan theih tawp a a chhuah kha a pawimawhin ka hria a eh chuvangin kan thalai rual te pawh hi Zalenna kan pek thiam a pawimawhin ka hria. A lo awm hle mai. Leh zawhna dang a inzawt leh ila, tunah hian Kohhran leh khawtlangah leh pawlah i inhmanna hrang hrang ang chi te tawi fel deuh hlekin min han chhang sak dawn a mi niang a, tam tham deuh hlek mai tam tham chu. A sports ah te hian ka inhmang nasa ve a, hei volleyball ah te pawh thangkhat liam a lo ni ve der tawh mai a, kan hlui tawh ka ti a, a kum lamah la upa miah lo mai la. Volleyball Association a kan awmna te pawh hi eh a lo rei ta hle mai a, mahni ka biodata vel kan ziah pawh a ni em em tawh lo tun ka ti mah mah tawh zawk a ni. Chutiang pawhin association hrang hrangah te hian eng eng emaw min rawn dah ve zel a eh Chu chu sports lamah chuan tui tak ka ni a, Mizoram Volleyball Association President ah tu huat thu suah kum hlun ni mai la, sports dang hi ka hlam chhiah chuang miah lo. Volleyball a theih tawp a ka tihpui ang hian discipline dang te pawh hi ka tihpui thovin ka hria, ka phak ang tawkah chuan kan phakna tam lo mahse Chuvangin a boxing lam a ni emaw, a football lam, a basketball thlengin eh ka theih ang tawk hian ka tihpui nasa ve hle a ni. Eh kan phak ang tawk tawk a, eh chu ni deuh mai a. Kohhran lamah chuan politics a inhmang te hi A rawngbawltu langsar a kan tan hi a tha ber emaw tih ngaihdan nei nghet ve tak a ni a. Rinawm taka kohhran a kan lo awm le, he kohhran leh ram thar, ram thim lam theih tawp a kan lo vei hi a pawimawh zawk em aw tih ka rilruah a lang lian hle a. Nikum lam atang phei chuan ka rilruah hei a lang lian a ni. He Pathian ram kan pek piah lamah hian a sawma pakhat huang tal hi chu a ram thar leh ram thim lam a Pathian rama zau zawk theih nan luang chhuak leh zual ila a tha em aw tih te ka rilruah a lang lian khawp a. A kohhran rawngbawlnaah te chuan hei puitling Sunday School zirtirtute chu kan han ni a leh eng eng amaw hi a awm ve leh thin a, committee peng Khang te kha chu chhuan tlak pawh a ni lo va, hei Kohhrana kan rawngbawlna te hi chu engmah chhuan tlak awm lo leh chhuan tur a nih pawn ka hre lo. Chuan ka biodata pawhin ka ziak duh lem lo, a tul berin ka hre lo va. Engpawh chu ni se hetia Pathian rama zau theih nana theih tawp kan lo chhuah ve, kan missionary te theih ang tawpa Kan lo puih ve te hi a kan tih tur a niin ka hria. Pathian thu va sawi chiam ila politics colour nei sa kan ni a, chutah chuan min a thenin than tih laiin eng anga tha pawh sawi ila a helh tawk te chu an awm thovin ka ring. Politics hi Mizoram a tuna kan kal phungah ngat phei chuan a. Divisive lehzual amaw tih tur hi ni a, he politics ah enge kha kan tih a atchilhna hei hian nasa ta tual tual zawk amaw ni aw, social media vel kan en te phei chuan fim zawk tual tuar tura ka ngaih lai hian politics tuinu hian a bik takin politics a inhmang te hi min chiah hneh ta zawk mah mah maw tih tur hian a i hriang a, Facebook comment zawng zawng chhiar thin min an post duh dan chhiar thin i ni a, chutah chuan a chiang in ka hria hei hemi trend hrim hrim hi chu kan thlit fim chhoh chu a pawimawh viau in ka hria party ruih chilh kan tih thin ang kha a nasa ta tual tual amaw tih tur hian thil a awm a chuvangin heng thei a pawi ka ti a khaw ni se khang kha a ni deuh mai a khawtlangah pawh theih tawp a Kan veng te leh kan NGO te leh kan chhehvel veng te hmasawn theih nana theihtawp an lo lak hi eh a pawimawh berin ka hria. Changtupa nih kher tum lova a supporter lo nih mai hi hengah hi chuan a pawimawhin ka hria. Politics lampang chu kan lut chho a, IMC lampang mi tam takin mak an lo tih tak a chu Tunah hian Congress National Party-ah kan neih te zingah ti mai ang, i Mizoram bikah phei chuan bjp nen ni mai a, Regional Party pahnihin awm bawk a, aw AAP chu an la teh deuh ti ila kan tawng mawi lo ni lo sela, tah Treasurer ni lai ni ta a ni. Engvanga IMC kan tih a Candidate a ding ve ta tlat ngei ni tih hi mi tam takin mak an ti ta a, a intei teh dawn nia ngan ti thleng te pawn a awm a, engvanga ding ngei ni tih lai hi din tum ngei ni tih lai kha kawngah in min hrilh thei ngem? A pakhatnaah chuan nia a social media an lo post dan te kha ka lo hmu ve tho a, i hmu ve tho in ka ring a, eh amaherawhchu Khatianga ih eng nge political group vela min deuh sawh zawnga rawn post te khang ho khan chuti teh vakin ka ngaihtuahna ti danglam lem lo va, a chhan chu hun pum ram rawngbawlna atana ih commitment siam laklawh kan ni a, chuvangin a te lua a lian lua hi thliar thliar tur kan ni emaw ni aw tih eh ka rilruah chuan pakhatna chuan a awm a. Eh tun tum ah AMC a ward 19 a han ding tur te pawh mahni phur phur a ding kan ni ni lem lo va. Eh in rawn sawm ve dek dek thin a inthlahrung takin ah ngawi rawh midang keini ai tha keini ai fel an tam a lo dap zel ta che u ka ti a eh. AMC ka zuk hmu hniam na tihna ni lovin kan chhungkua dinhmuna kan chhangchhia zia hei phir thlakawmi mipa leh hmeichhia kan han pawm ve mek a. Chung kan chhungkua kan han chhangchhiat dan an u te zawk pawh kum ruk leh kum thum mi khan ni mai a. Chung ngaihtuah chuan keimah pawh ka intiam lo viau. A huphurh pawh ka huphurh a chhan chu Chhungkua kan berh ve lai a ni a, kan fate pawn min mamawh ve lai tak, min uap chhoh nuam ve lai a ni a, hei kan phir te pahnih te pawh mi an han hre ve tan a, a nawm chhoh lai, a hahthlak viau na in a nawm chhoh lai a ni a, chu avang te pawh chuan ka intiam lo hle, hei phir Neih hi chu an hahthlak ang reng khawp a, a lawmawm lutuk rualin zanah zan dar khat velah a nun bottle in hei a nu hnute an lo kham bik si lo, bottle in hnute pakhat an pe dawn a, pakhat a lo tap leh a, thaw ve ngei ngei ngai a, ka va pe ve a, chuan Darliah chu a inchhungkaw a hneh taka kan han tih ngai lai te a nih vang khan ka inhuam lo hle a ni. Amaherawh chu chumi ni lai mek chuan kan mi sawma te pawn keimah min lo beisei zel mai a, eh leh a party chu party ni ta se kan party min rawn sawmna te chu thu dangah dah ta ila khawtlang vei tak tak parawn tak tak ten min rawn tih min rawn tih takah chuan. Kei ve teh lul hi lo inchhuan khum tur ka ni emaw ni tih ka rilru a lian a. Eh, chutianga min rawn ṭah-awhtu an awm ve laia han tlanchhiat chhantu nih kha ka hre em em a. Chuvangin inhuam lo tak, insit tak chungin kan han ding ve ta mawp a ni a. Leh a hrim hrim a kan kan party ah hian kan hotu hlui ten, kan hotu kal tawh ten hnu hman lo nei tha a ni. A an chhuanawm. A hunah chuan mipuiin an mamawh dan zawnah eh an inhnuk thiam thei tlat a ni. Kei tehlul hi inhnuk hniamna tur ka nei miah lo va, ex minister, ex mla em pawh kan ni lo va, hei kan Pu Zesangzuala te pawh kan hria kan minister Congress a number two kha a tul hunah chuan Mission Veng VCP ni leh mai. Eh a khawtlang a veng mipui ten an tah awm miau chuan chuan Famta Pu Hiphei te pawh kha Rajya Sabha MP, mla a minister hial khami a nih tawh hnuah khi lam Siaha lamah an mipui ten a min ho leh ngai an tia han MDC ang leh lawp lawp a eh Kan President kal chhuak ta Pu Sawta te pawh kha mla hnuah khan VC ah khan a VC leh mai a. Khatiang deuh khan hnu hman lo nei tam a ni. Mahni lawkah LADC inthlanah te pawh kan mla ni lai leh kan party ah kan Vice President pawh mipui ten min ho hram rawn tih chuan an ti leh mai. Chuvangin khami a huna inhnuk hniam theihna, tlawmngaih theihna Khami ka en khan kei tehlul hi tlan chhe chi ah ka in ngai lo va, chuan Pathian rawn chungin kan han ti ve mawp a, a hu phurh thuah chuan ka hu phurh khawp mai, eh kan chhang chhe ve lutuk a, eh kan fate pawn uap an mamawh ve lutuk a, amaherawh chu a party chu party lo ni ta se, khawtlang vei tak tak mi ten chuti teh meuh a, min han au chhuah ve tak ah chuan eh Ka tlanchhiat chang lo tiin thutlukna kan siam ve rawi ni. Umm, e khaih a lo awm e, a chiang viau mai. Eh, ram vei mi in ni a, ram leh hnam hmangaih mi in nia, a takin tunah pawh rawn lang chhuak chho niin ka hria, a lo awm khawp mai. Seat engzat nge lak phak i inrin ve deuh? Inrinna ni mai a, kha kha chu i opinion ang deuh khan kan zawt ang che anga. Zawh nei der nih te hi a hlauhawm a, chuvain a number chu ka sawi dawn miah lo a, amaherawh chu mipui a sawk ang kan result hian. Chu chu ka beisei tlat ni. A chhan chu LADC election ah te pawh khan Facebook ah opinion poll te khan la a, tute emawni kha chuan an sang filawr zel mai a, amaherawh chu ground reality ah chuan a nih miah loh kha. Chuvain a ground reality hi zir chiang thiam in ka in hre ve a ni. LADC election ah te pawh khan E Pathian i LADC election ah ngat phei chuan seat kan chuh kim miah lo kha. E seat chuh kim tur pawh candidate kan nei lo na chungin ah Pathian khawngaihna zarah leh khilai Lairam mipuite zarah seat riat hi kan lak ka inbeisei fan a ni. Chuan a chhe berah seat nga kan lang a. Seat riat thleng kan la thei ka ti a, chu chu Bhavan ah pawh ka sawi a, eh kan eh political session ah eh han i ngaihdan hi review i zin hnem bawk a han sawi teh teh min awih lo ni, kan party chhungkua nge nge pawhin min awih lo, chuvangin party pawnah phei chuan min awih lo dan tur zia kha amaherawh chu result a rawn chhuak a, kan hre tlangin ka hria a, eh tunah phei chuan MDC ten min rawn zawm belh nen pariat kan nei tawh a, a ngah ber kha kan nih chho ve leh der tawh a. Chuvangin eh hetia opinion poll emaw khang lam kha ni lo, mipui hi an fing tawh lutuk eh an tan tunge hna thawk tak tak thei tih an hmu thiam vekin ka hria. Aw a hmaa enge ah Enge kan han tih thin kha street campaign mup mup a boruak lak duai duai ang kha a awm tawh dawnin ka hre lo. E chuvain an mahni tan tunge thawk tak tak thei tur an tan an hun pum tunge pe thei tur hi mipuiin an hre viau tawhin ka hria. Chumi ang tehfungah chuan kan party candidate te e party dang aiin an duai lo tih hi ka chiang hle a ni. Fit tlang hle mai maw? A lawmawm e, ka lawmpui khawp mai cheu. Tichuan e IMC chungchang bik kan zawt ang che nga, i lo hmuh dan hian tuna IMC a kal dana hi a function tha tawk i ti nge ti lo? A function thatna tam tak a awm ang a, amaherawhchu tun aia tha zawka function dan hi chu a tam a ni. A sawi teh duah pawh ka tum lo hemi chungchangah chuan. A chhan chu midang sawisel te kan nih palh theiin ka hria a. Amaherawhchu Aizawlah hian khawiah pawh kal lah mipui hian AMC hi kan Municipal Corporation awm hi hnawk an ti deuh vek a ni. Tul lo an ti deuh vek a ni. Chu chu engvang nge mipuiin an chhiah an theh lut a, a hma kan chawi ngai lo, property tax te khan an chawi a. Amaherawh chu a let a hi an hmu thiam lo a ni mipuiin. Leh an hmuh thiam turin thil tih a ni loin ka hria. Chuvangin tun ai hi chuan a lang lang tlang zawk a ni, a pawimawh khawpin ka hria. Leh mipuiten enge an mamawh dik tak hi zirchian a pawimawh hlein ka hria. Chuvangin Aizawl khawpui hi a rorel danah pawh AMC atangin dan rawn siam ta se, A vai anga vai hma pup chi ni lo reng reng. Aizawl veng hrang hrang te hian dinhmun a inang lo lutuk, a inthlau lutuk. Chutah pawh chuan chung leh chuan hnuai dinhmun a inthlau lutuk. Chu avangin langtlang zawk, felfai zawk a kal dan hi chu a awmin ka hria a ni. Entir nan mai mai vawk vulh leh ar vulh chungchangah te pawh a blanket ang khan kan han ti pawp mai a. Heng thei a tul ber em aw tih chu ka rilru a lian khawp mai. Hei a veng a bit lai zual leh a chuan chung a awm thei ho awmna te hi chuan thenawm leh thenawm kan insi thup a, vawk lo vulh hum hum te chu a chi miah lo. Amaherawh chu hetah veng hmawrah te leh a chuan hnuai zawkah mi tan hnawksak si lo. Amaherawh chu nu nu berin emaw pa berin chawnawiin vawk pakhat pahnih a lo vulh a, chumi chu Krismas hun atan fate tan bazar nan tiin a lo suangtuah ve a. Amaw admission hunah fate admission leh uniform tal tuak theih nan tiin An lo suang tuah ve ngat ngat a ni. Helaia mi hausa tu huat thu suah a awm thei ho dinhmun leh helaia tu huat thu suah a dai kil kara hmeithai emaw pahmei ve takin a lo tih ve tawk tawk blanket pawp kha chu a tu lo ka ti. Amah chu midang tana hnawksak lutuk ang chi chu awm ve tho a nia. Vawk lo vulh lo mahse an eizawnna buai miah lo tur in vawk vulh teuh te pawh a awm ve thei tho va. Chumi ni lova an supplementary income atana pawimawh lutuk si heng lo ti ve hram hram te ang hi lainatna nen kan en thiam a pawimawhin ka hria. Dan kan siam reng reng anih chuan a lainatna awmna chin kha awmin a ngaiin ka hria. Chuvangin vawk in a lo rim chhia a, thenawmte tana a hnawksak viau na hmun lo ah te hi chuan heng te hi chu phal leh pawimawh khawpin ka hria. Leh a lo rim chhia anih pawn a tihfai dan ah te pawh inzirtirna tha zawk in pe ila, a local level ah pawh strict zawka kalpui dan ngaihtuahpui kha thain ka hria a, hetia lo ti ve trek trek ten a tak takah chuan hlau leh khur chungin a nia, daikil karah pawh tunlaiah chuan vawk an vul. Chutiang lo deuh a nih loh pawn a hmun remchang a huahuan vulh theih dan tur thlenga ngaihtuahpui te pawh an pawimawh hlein ka hria a, chu chu a pakhatna enge kan vei hmasak a ni a. Leh faina chungchangah hian Aizawl khawpui hi tu huat thu suah a tawp lutuk. Kan lui kawr te hi en ila mahniah pawh chuan hnuai lamah lui kawr kan zawh chho a, zah thlak khawpin kan tawp a ni. Chu bawlhhlawh zawng zawng chu khawi atangin a rawn kal. Chuvangin hengah te hian a strict leh zual dan awmze nei zawk a kal dan te pawh awmin ka hria. Ih India rama khawfai ber ni tur hian Aizawl mipui te hian kan thei tih hi ka chiang em em a ni. A chhan chu kan thuawih tlang a ni lo ami, han i min piah lawkah te pawh faina hapta pualin yma zawng zawng an hna tlang a. Khangah te pawh khan mipui chuan tha thawh kan hreh miah lo. Amah chu inzirtirna kan mamawh a, lang tlang zawk kan mamawh a. Eh, chu AMC hnawksak an han tih theihna kiah te pawh nimin piah inrinniah te pawh, a nimin a ni maw? Eh, faina hapta pualin Section zawng zawng an han hna tlang a, AMC hmalakna chu ni teh meuh mai. Amaherawh chu kha hna tlanah khan enge AMC in a rawn ti ve leh si. Bawlhhlawh paihna tur bag khat pawh a rawn pe leh si em? Chuvangin mipui tha chhawr ringawta hming that lak tumna a awm thei maw tih thlengin ka rilruah a lang a ni. Chuvangin mipui tha mipui nen tang ho tur kan nih chuan a tam takin AMC hian a ti thei lo ni mai thei. Amaherawhchu chuan garbage bag tur tal emaw khang te kha chu rawn ngaihtuah pui se eh a lawmawmin ka ring a. Leh a property tax kan han pe a, a returns a te pawh hi a lang tlang zawk a, eh a tangkai zawk a kan hman dan te pawh hi ngaihtuah a tha hlein ka hria. Eh a club emaw heng te sponsor te hi a tha, thalai te han tihphur nan te pawh pawimawh viau chuan ka hria. Amaherawh chu kan ward fund te pawh hi Khang zawng han kan hmang nasa lutuk em aw tih chu RTI kan en thin a, heng te hi chu ward fund a hman chi a ni dawn emaw ni aw tih hi chu ka ngah khawp mai. A councillor te tunah phei chuan a cooperator te an hlawh tam tawh nia. Hmanlaia cooperator te kha chuan singkhat pawh an hlawh ting lo a, tunah chuan tam tak an hlawh tawh a. Chuvangin an hlawh atang te pawh hian a jar chhi tur ang te hi chu a then te hi chu lo ti mai se. Khang te kha tha nge maw tih ka rilru a a lang lian hle a ni. A charity an han tih tum pawh ward fund zel mahni ipte atanga phawrh kan hreh tlang awm ni aw tih tur hian ka rilru ah RTI te khan en neuh neuh hian ward hrang hrangah a tul lo mang e tih hi chu ka ngah a ni. Chuvangin a lang tlang zawk leh Ward Committee kan din anga Ward Committee rorel angin a tangkaina tura kan ti ang tih te chu kan dah furin ka hria. Tuna kan cooperative rual te pawn a takin an ti em tih erawh kha ka zawhna lian tak a ni a. Chuvangin langtlang kan mamawh a sorkar state sorkarah pawh langtlang kan mamawh tawh a. Chu lo chu mipui kan khawngaihthlak tawh lutuk ka ti. A state politics lam hi chu vawinia chuan a sawi hun pawh a niin ka hre lo mahse hemi ah pawhin langtlang leh zual chu kan mamawh. A thudik hi sawi mai tur nia, thudik peh hel a helaia intawn intawn kual heng thil tul tawh loin ka hria. Frank deuh hian ti pawp mai se. Hei kan ramin a mamawh ber a ni tain ka hria. Chuvangin AMC function danah pawh hian Tun ai tha zawka kal dan hi chu a tam viau chuan ka hria, tuna ni mek te sawisel ka duh lova, sawisel tu anga lan pawh ka duh lova, chuvangin AMC cooperation thar a a sorkar thar ti mai la a rawn din hunah pawh tun aia mumal zawk, tun aia awmze nei zawk, a bawlhhlawh kan sawngbawl dan thlengah te leh a bawlhhlawh kan khawn hunah te pawh eh A timing ah te pawh tunai mipui tana zangkhai zawk, samkhai zawk a pian theih te pawh kan beisei ngawt a. He AMC hi tunah rih chuan mipui, Aizawl khawpui mipui te hi chuan an tan phur rit an ngai lek lek mai. Hei a pawi a, an phur ritna khang an harsatna te Chhawk zangkhaitu AMC kan mamawhin ka hria, chumi tan chuan tan lak pawh a ngai viauin ka hria. E, a dik khawp mai, i vei hle mai tih a lang a. Tichuan kan tawp dawn hnai mai ang a, sawi ang khan interview hi rei tak an tiin entute tan pawh minawm a chang thei a, tin hun nei lo tak chungin hei campaign in chhuak char char mai a, kan duh tawk dawn hnai ang a. A tawpna atana kan zawh duh, kan ngen duh che chu Nia ngen han ti ila, ngen duh te pawhin neih kan ring a. Ward 19 bial mipui te hnenah ngenna te pawhin neih duh ka ring a. Tin, chumi pah chuan lawmthu sawina te pawhin neih duh kan ring a. Tin, eh sawi duh eng emaw tlangkawm nana sawi duh i nei te pawh a leng tur a ngai ila kawngaihin Ward 19 mipui te hnena ngenna ang bakah eng nge sawi duh i nei piang te a tawp khan an insawi dawn mi nia. A ngenna han siam hmain Hetia kan vah kual velna campaign ten kan kal a, mi inah ten kan lut a. Pathian khawngaihna zarah helaiah Pathian leh ward mipuite zarah cooperator a thlan tin kan nih chuan anmahni tan phur rit ni lovin an harsatna chhawk zangkhaitu nih hi ka tum fan a ni. Kan hria anga helai Tlangdung, Kulikawn, Tlangnuam, Tlangnuam Vengthar, Tlangnuam West, Saikhama Kawn, Melthum, Hlimen a ni ta a. In la kal tam lo mai thei helai veng angah hian amah chu mihring dinhmun hi inthlau em em mai a ni. Helai a main road ah te chuan en ula eizawnna ngel nghet tak tak. nei deuh vek an nih hi maw? Sorkar hnathawk sumdawng ei leh bara eizawnna ngaihtuam lo tak tak an ni tih mai awlin ka ring hetia main road a motor a han tlan pawh chuan mahse a reality ah chuan a ni miah lo. Aizawl khawpui hmun dang ang bawkin nitin eichawp zawng ngawih ngawih leh bik takin Saikhama kawn Melthum a hlimen te pawh sawl a nia leh kan veng ngei ngei te pawh leh Tlangnuam Tlangdungah te pawh huan lo rama la innghat an tam a ni. Entirna Saikhama kawn te Melthum te chu Phuihnam leh Khanghu Huan neia ei zawng an tam em em a, pickle siamah te aw hlimen phei te pawh a nia. Kan veng lam te pawh huan lo rama innghat nitin ei chawp zawng tak meuh meuh an tam khawp mai. Heng ho tan hian AMC cooperator hian eng nge ka tih theih ang tih hi ka inngaihtuah nasa hle a ni. Saikham kawn te chu bekang angah bekang an um a lar zia kan hria. Aizawl Chhuahsana kan tlan pawn khawi bekang nge kan tih chuan Saikhama kawn bekang an ti fai deuh vek khawp a, lar a nia mi a rin kai a ni. Chung a nih lai mek chuan engvain nge sawtiang a bekang um an tam si laiin society mumal deuh din sak a, a trade mark ang hial siam sak dan te pawh ka rilru a lian em em mai a ni. Chumi ni lo a tu pawh maiin Saikhama kawn bekang an tih ngawt theih loh dan, anmahni ta neih theih dan te pawh hi tih dan te pawh awmin ka hria a. Chu sawi leh sawi hnu a chuan hnuai lamah te han chhuk thla ula in hrethiam ang mihring dinhmun inthlauh zia. Chuvain a mihring hi kan develop tel a ngai tlat. He laia futsal ground nalh tak siam a maw? Futsal ground siam a tha lo e ka tihna ni lovin amaherawhchu anmahni dinhmun khai chhuah dan tur hi a awmin ka hre tlat a ni. Leh Municipal Corporation functioning ah hian ngatinge infrastructure ringawt lai hi kan tuipui em em mai a contract ringawt laia ngatinge a a social outreach lai hi kan ngaih pawimawh lo tih hi ka rilruah a len phah leh zual. Mla rual te leh Minister rual te leh Ministry in a tih theih ang em em chu a tih theih miah lo. Amaherawh chu a tih theih huam chhungah hian thil tam tak an harsatna te tlem han chawi kang deuh tur, han mitigate sak tur hian tih theih a awmin ka hria a ni. Chungte chu ka vei em em a, nu ho hnenah pawh ka sawi nasa a ni. Helamah Municipal area a nih takah chuan ni zainhlawhna te a lo awm tawh bawk si lo va, guarantee ang te tunah phei chuan ni 20 panga an ti ni maw? Khang kha a awm tawh bawk si lo va, chuvangin eng emaw tal a an dinhmun chawi kan dan hi a pawimawh em em in ka hria a, chungte chu ka vei hle a. Hei Kulikawn, Tlangnuam, Tlangnuam West, Tlangnuam Vengthar te phei chu kum 2023 a mla ka dinna lam kha a ni a. Ka fel loh zia ka leh ka tlin lohna zawng zawng min hre chiang em em tu a ni a. Amaherawh chu chuti chung chuan min khawngaih em em tu an ni lawi a ni. Khang ang zpm thlipui ti mai la, party dangin Aizawl khawpuia vote kan hmuh tlem zia kha a chiangin ka hria. Amaherawh chu helai tlangdung hian min khawngaih a, mualpho lutuk loin min siamtu a ni. A chak thei mai anga tih theih tur khawpin min chawi kang ve a ni. Chuvangin ka tlin lohna te, ka fel loh ziatna zawng zawng hre chiang chunga min khawngaihtute an ni a. Amaherawh chu anni pawn ka theih ang tawk, ka phak ang tawkah a mihring angin leh a khawtlang angin an mamawh harsatna theih tawp chhuahtu, tlanchhiat san ngai lotu Ka ni tih hi chu an hre ve pawn ka beisei a, chuvangin min khawngaih nawn leh awn awn turin kan dil a, tak meuh meuhin. Tichuan Saikhama kawn mel thum hlimen te saw hmanlai train pi leh pu hun lai atanga lo in pawh tak kan ni a, mahni phei chu Mel thum lamah te kan han kal a Saikhama kawn hlimen thleng kan tet lai helai Ngaizel phei kacha road a ni thin a bawng hi tam em em thin a bawng an rawn tawlh khang a ka pa te nen kan inzui det det ka pu te nen ka inzui ka. Serthlum huan te sawlai tlang duhah sawn kan nei nasa thin a, zirtawp nia ka piin helai Thakting bazara zawrh tur serthlum kan lak thin. A serthlum kha a chhuanawm em em bik tawh lo va, ka pi hian a thutpui tlat zel bawk si a, kan zak chung chungin kan thutpui ve thin a ni. Khang te kha rilrua a thar hle a. Chuvai nasa taka kan lo chhungkaw tan kan lo inzawm ve tlat tawh kan ni a, leh a bik takin ka pi leh ka pu ah ka pu kha a ni zual a pu kawl tu khum a, a ni lo khawngaih em em tu ah lo thingpui induhna apianga lo intir mai zel ah lo mikhual tha em em zel an ni a. An chungah pawh ka pu chunga an lo thatnaah khan lawmthu kan sawi nawn duh a, va lengin a i pu chu ngaihawm a dam lai chuan a rual u zawk chuan an lo ti thei zel a, chuti khawp chuan ka pu kha an lo khawngaih a, ka pu kha an lo chhawmdawl ve thin a ni. Chung zawng zawngah chuan an ni hnenah pawh nge ngawl takin an khawngaihna ka dil ngam ve tlat a ni. Mla ang em te chuan cooperator te chuan thil tih theih loh tih chu tu pawn kan hriat tlan a ni a, amaherawh chu AMC huam chhung cooperator in a tih theih ang ah chuan an tan theih tawp ka chhuah dawn tih hi ka sawi ve duh a, hei tunah pawh ka theih tawp hi chu ka ti ve zel a nia, engmah ni lo hian chuvangin mipuite khawngaihna ka dil a, Pathian khawngaihna zarah leh an zarah cooperator a thlantin kan ni ve hlauh a nih chuan an tan ka theih tawp ka chhuah dawn a ni tih hi min ring ngam turin ka sawm duh bawk a ni. A candidate zingah phei chuan A thiam leh finna ah phei chuan a ber ka ni lo tih hi ka chiang a, hei Tawkte te pawh kan thiannu ngawih ngawih a nia, Stefan-a te pawh kan nau a ni a, mi fel tak tak an ni. Eh an ni pawh duhsakna ka hlan a, hriselna tha nei se tuang taka eh chhungkaw dam tlang taka an campaign theih nan pawh eh ka dilpui fo a, kan han kan pen dan te pawh hi a nuam ang reng viau a boruak sangkhu thut lam hian kan ti lem lo va pahnih khat te hian kan inzui ve beuh beuh a chu chu a khawngaih vote dil chungin tiang kan han tih dan a nia chuan ka candidate pui te pawh duhsak nasa ber ka hlan a eh bjp a kan candidate te pawh hriselna tha leh Tluang taka campaign theih nan duhsakna ka hlan tak meuh meuh e. Ram rawngbawlna hian eh a tute mai pawh mla te minister te a tute mai a cooperator ang pawh aniang a local council level a village council level leh a party worker ang pawh hian Ngaih pawimawh em em ka nei a, ih ka thinlungah hian a tla na em em mai a ni. Hei Bible ah hian ka mark a ka chhiar fo mai a ni. Hei tah hian hei ka thai hnem tawh zia chu i hria a, hei keima bikah chuan ka inngahna a ni a, eh a lehling hlui zawk hi ka duh mah mah a, amaherawhchu chu a lehling tharah hian hei thufingte bung 31 chang riat leh chang kawi ka thusawi lah pawhin ka sawi hnem a, Mi pawh hian an ning ang tih ka hlau a, amaherawhchu politics a inhmang te hian hei kan theihnghilh ang tih ka hlau lutuk a ni. Tawng thei lo te tan i ka ang la a ti a. Tuchhawn ho zawng zawng chungchang thuah te a lehling hluiah phei chuan mahni tana sawi thei lo te tan a tih zawk kha a ni a. Vawinia hian kan ramah hian a baihvai zawk, a chanhai zawk Te hi rah bein an awm em aw? A mi rethei zawk te dikna chanvo hi kan rap bet nasa em aw tih hi ka rilrua a lang lian em em mai ni. Ah in kan sak danah te a ni ang chu ah heng thleng hian mi harsa zawk te anmahni tan au chhuak thei lo ngam lo thlavang hauhtu hi kan nih a pawimawh hlein ka hria. Chu chu ram nuam leh a veng nuam, khawtlang nuam kan nihna pawh hian a pawimawh em em in ka hria. Chu chu Mizoramah hian kan tlachham ta tual tual em aw tih ka rilru a lang nasa hle a ni. Mi hausa pui puiin in lian pui pui an rawn sa a, an thenawm te. harsa zawk, a hmeithai zawk te zah pah lek lo an han ti. Heng thil ka vei em em mai ni. Chuan kan kan party angah pawh kan party worker te, kan VC member te, kan local council member te pawh ka kalna apiang hian ka sawi ziah a ni. Leh Congress party hrim hrim pawh hi mi hnuai hnung zawk te dikna chanvo humhalh hi eh kan ngaih pawimawh pakhat em em a ni. Chuvangin hei kan theihnghilh ang tih ka hlau a, eh an tan eh a baihvai zawk te, tu huat thu saw chhumchhia zawk te, Thlavang hauh a ngaih hunah an dikna chanvo humhim a ngaih hunah a humhim pui ngamtu kan ni hi a pawimawh hlein ka hria. Chumi a nih hma loh chuan ram nuam leh khawtlang nuam kan ni tak tak thei dawnin ka hre lo. Chumi atan chuan kan sawi leh hram duh a ni. Awle, ka ti zawng kha kan hma AMC inthlan lo awm tura Ward 19 Indian National Congress candidate Doctor Lalmalsawma nghak a, kawmna hun kan rawn hman theih chu ni mai sela, kan channel min thlir sak tute zawng zawng in zavaia chungah lawmthu kan sawi e. Lawm e.